ka chani lo clear tu te invite si bai ka bok le ve ka cheu tunchum kan video a chuan Suji achanga Chhang tui deuh mai Siam dan Awlsam te mei ka lo ti lang don ani masabira chuan hei tel thir fian khat vel hi ka da a e thir bela hian chuan jeera hi kan nei chuan tlem kan telanga hi jeera hi tlem ka tela chuanin hei chochi var kha mo chochi var kha thirfian lian khat vea ka tela chuanin sothing le purun var den som kha thirfian te khat vel ka tel buka chuanin no tui no ni kanda anga e anau hi measuring cup kan nei kher lo pon ball emo tui te nan khan kan manganga khami tui kan te na ang khan khami bol khanin Suji kan te don ania chuanin hei ta hian black pepper powder thingmar cha kan ti angka adip kha thir fian te chan ve katela chuanin hei red chilli powder katela red chilli powder hi athak vak lawa athak lawa arong ti moi tu tur angkha ania thirfian te khatle chan ve katela kandu chuan marcha athak kandu chuanin marcha shing te khasin te in kan chananga khang te pok kan tel theya dhania te bakhor te kan nei chuan kan tel theya dhania le bakhor tel khan tui lutuka kalau nei rem chang lawa voina chuan ka tel lawa chuanin Suji nau khat ka tela hi ti hian kan chum sau boranga kan chokanga chuan hei akhal tiang a lo khal ti hian kan chok zelanga hengaya ala khal deu a cha hei kan noi ang vel khatia ang me thei tur ang vel ani thleng kha kan chuanganga chuanin kan lo gas kan ofanga kan lo chinanga chuanin kan lo ngak ri don ani mini som vel chuan hei alu hi pumte reute te pumlian lo te pali kan neya hei hi chum min sa ka chum mina akor ka khea chuanin hei ti hianin ka ti dip ta a kan du chuan kan rot koi thei boka chuan kan Suji choko ya khanin alu kan nor si na kha kan telanga kan cho polanga ti hian ala sadeu le ka wangin ala khoi vak theilawa tlema kan ngak dai dewanga du anga ame thei thleng ang kha adai thleng kha kan ngak anga chuan thadewin kan cho pol don ani alu nen hian chuanin hei ta hianin bufai dip ania bufai dip kha thirfian thum vel ka tela hemi a binding nan hian enge alo nem lutuk tur te lo ti hul deuh tu tur te le baka bufai dip hian ati crispy dona bufai dip kha Siam har sa lo lutuka engma tel ngai lo bufai khati dip mei turania chuan chumi kan nei lo pon corn flour po kha kan du chuan kan mang thei thau boka chuan ti hian hei chadewin kan lo met ta kan lo met loma tiang hian tel tlem ka tela abana me a har sa lo nan khan me ti ol tu tur ti ban lo deu tu tur tan khan tel tlem ka tela ti khan ka met chata ni kan lo met du tok to anga chuanin lian vak lo engi mazat ka ti hianin ka sok thla a chuan adang hi kan ti chop te ten kan langa kan laman lo lam hi ti hian alo khoro lo nan khan ti hian kan chinanga chuan hei lian vak lo kan lak kha kan han swal mu manga chuan do kan faya amo acha kan nuai na ti anga ti khan ti hian kan han nuai anga chuan a size ka chu kan du angin kan ti theya abial tere te pon kan ti theya chuanin a phek deuh ti pon kha chu kai mani du dan ania tuna chuan hei ka swal mum phota
lian toy te te in hei ti hianin sei lo te te hianin ka tan bunga hetiang ang sai sa siam hianin akan te Awlsama baka a ei ti kha anuama Awlsama chuwang chuanin hetiang ang hian bung toy te te in ka bunga chuan hei fork kala a chuan hei tian ka zuk nem zewa ti khan fork thla ti kha lo langa khan alo tilang moi ve ta ni lo tilang nala lo ti hetiang anga bung ringot ai hian lo tilang I tom dewa tui ma ai manrua te hi angai hau tak lawa asiam hi a har sa lo boxia paga kan han kan na a khanin achunga hian tela lut lo ma tela hip na sa lo lutuk ani chu eng angza ta tampo hi kangila azaw fek zela chuwang chuanin baka alo dai hnuwa te po ala ram renga no pang tifina te po acha ani chuan hei tel ka chuanga tel alo sat deuh khan ti hian kan thla kanga amalte te in kan thla kanga chuan atam thei ang ber po thla kila apoi lawa ale lam alo arong alo sen up chap thleng kha ti khan kan kanga nga kan thur chua kanga gas kha asang bera dalavin amidiama emo anyam sang deuh ang chi anyam ber poni chuang si lau khatiang anga khanin hetiang anga tel ron sa bor thei tur ang khatiang ang asatok vel khan medium ang vela khanin kan da anga chu tiang chuang kan uranga he arong te lo in thlaka tiang hian alo sen uk chap thleng kha kan kanganga chuanin kan Suji Chhang tui tak mai thing pui me atan te no pang tiffin atan te tha em boxi kha shisel boxi kha relo te a ei thei to mai don ani tun la ya chuan zun thlum te ti sen sang te kan tama chuwang chuan maida te kan eina sa thei to lawa shisel te kan ngai pui mu in mi in maida tam te kan hlau to chuwang chuanin Suji kan taksata na chabuk si hi kan mangchang kai don ani tikhan kan Suji Chhang ram chatak apon lama ram chatak boxi kha lo ei thei ta a kan du chuan tomato sauce te nen no pang chuan tomato sauce te nen te hian an du a chuan chilli sauce te nen te katiang khan kan serve thei ani hei ala sa deuh le katian hei kan enanga tikhan aram tha a baka chochi hian ati mui tui em boka thildang tel tur zong te inei lo pon chochi kha lo tel ngei la chu chuan ati tui em bokani tikhan tomato sauce nen te kan serve theya kan in leng te po lo chopila in leng te pon tui anti em chen ani khati zong khania tun chumatan chuan tumatalin in lo jangkai pui le nge ka be se